Awle. Tunah chuan ah Facebook atanga pawisa lak luh dan monetize kan hre deuh vek tawh a. Chumi chu monetize ah kan tam tawh a, monetize tum kan tam tawh ti mek te pawh aw monetize tawh pawisa tam tak la lut te pawh kan awm tawh a. Mahse tam zawkin a kan la hriat thiam loh awlsam taka pawisa lak luh theih emaw kan tih hi dik lo a. Mahse tuna kan lak luh tum ang aia awlsam zawka a tih dan aw a tips a chhe te tawi te tak takin ka rawn sawi dawn a ni. Umm ah Facebook ah hian professional dashboard on tawh te chuan kan hre vek ang a ih task hrang hrang a rawn dah ta a ni khang kha Facebook ah an lut phawt ang a tichuanin ah ah ah. Khawnge aw hei weekly progress tih vel te a rawn dah ta a ni thil hrang hrang hei star challenge tih te pawh an dah a tirah pawh star min lo pe ve teh u chuti khati tih kan tam em em a ni khang kha monetize awlsamna a ni lo va chuan thlalak leh aw video post tur hrang hrang a rawn awm dual zel a khang te pawh kha kan complete theih chuan a tha a mahsela ahh kan complete avang khanin kan monetization a tools hrang hrang kha a in open hmana a ni chuang lo va a awmzia berah chuanin an task an tih hlawhtlin khan a tha a ni mai a kan tan chuan ah aw kha chu ka sawi thiam vak lo tichuan chumi ah chuanin tam zawkin followers kan duh avangin aw kan thil post apiangah followers an mention chuai chuai zel a thlalak ho te te a ho te te tih ila tawng mawi lo ni lo se hei mite tana hmuh nuam mite tana lawmawm hlimawm lampang ni chuang si lo kan post paih em em mai a ni chuan ai te kan post a kha kha dik a awmzia chuanin ah awmzia awm tam lo chhan chu ih mi tan kan ninawm zawk mi ih kan thil post apiang a followers kan va mention vak vak te kha mi min ning zawk a min unfollow hma zawk a ni awmzia chuan maw chuan thil. Ahh ho te te ti mai ang thlalak ho te te thil lar tawh aw a keinina mi sawm velina an lo like thin ang vel mai mai kan post khan tawng mawi lo ni lo se aw ih awmzia awm tam lutuk lo a ni chu chu a awlsam danah chuan khatiang a ti vak vak loh khanin followers te neih chak kan duh chuan. Tihian kei pawh hei ka ngah chuang miah lo va, hei in anga 48 ke chauh a ni ka tih na hi rei tawh a, mahse kar lakah ahh kum khat chuang chuang te kha min lo hrem a, chuvang chuan hma kan sawn lutuk thei bik lo a, chuan a awlsam danah chuan pakhatah chuan umm kan thil post reng reng hi thlalak post tam ai chuan reels reels hi kan post tam ang maw ah ah ah. Reels hi tah hian reels hi kan post tam ang chuan reels hi a kan post tam ang a chhan chu eh facebook platform ah eng pawh ti ila reels hi kan en tam ber a ni tlangpui tawh tunah chuan group ah te kan lut kual dun dun tawh lo ti mai ang naupang a pui a pangin ih video Mi video tih vel mai mai aw mi video tih vel mai tih a tawng maw lo se tiang te kan thai kual a kan en kan en tawh hei tiang te pawh maw chuvang chuan reels post kha number one ah chuan neih hmasak ber tur a ni a chuan thlalak te kan post dawn anih chuan mi hmuh duh zawng mi lawm zawng ang chi ang te post tam tur chuan a pathumna chuan ahh. Group ah te a khat tawk a va share ve leh zeuh tur mahse a reng tur chuan group a mite pawhin min ning a min unfollow hma mai min block hma mai keipawh hi ka ni tho hetiang rawn ti tam lutuk thin kha chu chang chuanin anmahni kha hei group a rawn post ang hetiang ka ex daih zel. Chuvang chuanin ninawm kan ni hma a ni. Chuvang chuanin kan thil post tur te kha ih thlang thiam ila reels kan post pawn ah mi lawm zawng ni lo ah thil ho mai mai. post khanin awmzia tam lutuk a nei lo. Chuan reels in post khan views in ngah anga views in ngah chuan followers pawh in ngah ngei ngei dawn a ni. Chutiang chuanin in thil post te mi lawm zawng leh mi hmuh duh zawng ang tur chi ang kha post tur thlan thiam a tha. Chutichuan ahh monetize pawh in monetize hma anga chuan reels atang pawn umm post atang pawh pawisa te pawh in la lut hma zawk ang. Ka sawi thiam lo viau in ka ring a mahse ka thiam ang tawk ka rawn sawi nia duhkhawp lo leh ah fel lo hriatthiam loh tawk in neih chuanin. Comment lamah lo sawi ula ka inhrilh chiang leh dawn e, ka lawm e. Khawngaih takin min lo like sak la, min lo comment sak la, min lo share sak ve turin ka nel che a ni. Ka lawm e.